Aw helai hian nula ho in thingpui an lum a thingpui lum tu te hi kan rawn ti lang dawn a ni tunlai Mizoram khawvelah Mizo tlawmngaihna hi hmun thenkhatah chuan tla hniam tawh em em a a chhiatni thatni kan Mizo tlawmngaihna kan tih thin kha. A tunlai chuan a bo ta emaw kan ti hial tawh a ni. Chutih laiin hei vawiin June ni 23 2024 Sunday ni hian Serchhip veng chungah chhiat tawhna chhiat tawk kan awm hlauh mai a, a nula veng khat nula a boral hlauh mai a, chuan hei thingpui lumtute hi tunlai. Ah chuan kan sawi tawh ang khan umm veng thenkhatah te hmun thenkhatah te khawpui zawkah te thingpui lum tu te pawh inhmuh loh hial na hmun te pawh a awm thin a ni. Ah Mizo tlawmngaihna hi a hniam ta te pawh kan ti thin a, chutih lai mekin vawiini chhiat tawh ni Serchhip veng chungah erawh chuan thingpui lum nula mi engemaw zat an awm a an thahnem khawp mai a chuvangin hei an chhuan awm khawp mai a an rawn eh ti lang kual vel dawn a ni nula thingpui lum tlawm ngai thingpui lum tute ho maw umm helai hi thingpui lumna hmun a ni a tunah hian an vui mek a mithi pawh thingpui lum pawh hei an. Che sang sang thin kha tunah tak chuan vui lai a nih avangin an chawl lai lawk ve hrih a ni. Aw helai te hian lo thu khawm a, khua lum hle mai a vawiin ni hi thingpui lum an chawlh lai a ni a tian daihlimah varanda ah te inchhung lamah te an lo thu chawl hrih a ni awi kan han en kual ang a an thahnem khawp mai a hei mi tlawm ngai nula tlawm ngai ho an ni aw helaiah hian umm thei theihai te an lo ei an lo thu bial lat hlawm mai a then chu helai an lo ding khap mai a ah a then chu khawi hmun dangah te emaw ah an chawlh lai lawk lai te ni bawk a an lo kal sawn hrih lawk hlawm a umm helai aw theibawl theihai te an lo ei a ni. Nula tlawmngai ho tlawmngaia thingpui lum te an ni an fak awm khawp mai aw helaiah hian thingpui lum zinga pakhat ahh hianin eng nge vawinia engzat nge a thingpui lum tih te leh tula tih ang te rawn sawi ve teh se. Vawiin hi June ni 23 a ni a, kan yma kan member pui nula hmuaki ruang ni lo ni reng mai a, vawiinah hianin nula thingpui lum tura rawn chhuak hi mi 65 tha zet kan ni a, chutah chuanin sawilan ka duh chu. Pathian ni nih vangin thingpui lum te hi an thahnem mai mai a ni lo maw tih kha a awm thei a ni a, amaherawh chu hei hi a ni lo va, kan veng chhungah hianin eng ni ah pawh ni se ni laklawh kan tih thawh tan thawh leh tih chho vel pawh hi ni se mithi kan awm hianin mi 30 atanga 50 rual hi nula thingpui lum kan awm ziah a ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Umm a va tha em. Umm helai hian Tluangtei an zing ami kan zawt ve lawk ang a Tluangte aw vawiini hei thingpui lum in thahnem khawp mai mi 60 chuang in nia ah Sunday te a lo nia tum dangah te chhiat kan tawh ni khuah hian chhiat tawh ni khuah hian in nih dan thin a ni hrim hrim em? Aw nih dan thin ni e tihianin A ruang awm li bakah hian a tukah te pawh hian 30 40 vel hi kan tling chho char char zel. A va lawm awm ve aw tunlaiah chuan hei ih a ruang ni chu sawi loh a ruang ni chu thuhran ni se eh thlan thut ni angah te phei chuanin veng thenkhatah te hmun thenkhatah te chuan thingpui lum tur pawh an inhmu zo lo va an nau ten chhungkhat ten ah an in an lum mai mai thin ni te pawhin an sawi tawh a ni maw chutih laia. Thlan thum ni mai pawh a ni lo, a ni thumna thleng pawhin mi engemaw zat mi sawm a tlem berah chutiang hunah pawh chuan mi sawmthum chuang te in an ni zel thin hi a ropui tak meuh meuh a ni. Chuan chem sawm te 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 kan thawh khawm a chhungah hian maw? E nangmah a thingpui lum ho in maw? Kan thawh khawm a chuan tleirawl Local thar deuh te hian eitur te an han lei a, an bawl a tiang thingpui nen te kan hmeh a maw? Tichuanin kan ti khawm thin. Umm a nih tak chu a van tha ve. Chuan a ni leh engtin nge thingpui lum hi in inkaihhruai ve deuh dan ti mai ang hei a la kal ngai lo te la ti ve tan thingpui rawn lum ve tan tir te pawh an lo awm ve thin ta maw? Khatiang kha a senior deuh leh senior lo deuh khatiang chi te kha engtin nge an lo inkaihhruai ve deuh dan? A senior deuh hianin ih. Enge a lum leh a thlit tih vel kan tia chuanin local thar hi kan sem tir a chuanin kan thahnem thin avang hian a chhunga lut te khak diang kha kan inluh chhawk tir thin. A ni maw in in va lo ruahman fel ve. Chuanin a chhung lut lo kha no kan khawm tir leh a maw tikhanin khang la ti lo khan a sil lampang te no te khan sil ve leh a E a tha hle mai a kal thar a te pawh in ti tlang nel thiam a in chhawr thiam a ni maw. A tha hle mai. Umm sawi tawh ang khan tunah hian an vui mek a tuna kan sun tak hi eh nula a ni a yma member la ni lai a ni tunah hian an vui mek a ah thingpui lum tu te pawh an buai loh lai tak a ni a. Ah an buai an che seng an che sang sang lai kha kan rawn cover hman ta lo va aw tun hian an chawl a ah thei tur te an han ei khawm liam liam a ni a sawi tawh ang khanin eh an sawi tawh ang khanin umm an inkaihhruaina pawh a tha hle mai a a kal thar thingpui la lum ngai lo te lum thar ah an lo eh hman tangkai dan te kha an thiam khawp mai. He lam hi aw he lam hi he lam hi. Aw kim kimi te e. An fel hlawm a nia aw nula tlawm ngai ho an ni vawiin chauh a ni lo. Chutiang bawkin Serchhip veng chung hi thingpui lawm chauh a ni lo. Thlan laiah pawh Vawinia pawh mi 20 laiin thlan an lai a, heng hi Serchhip veng chung tih dan phung a ni. Mi za chuang, 50 chuang, 60 chuang tih hian hi thlan lai hi an awm reng a ni. Tunlai thilah entawn tlak veng khua an ni.